I spent about one month over there. I'm really really happy to have my new granddaughter born on 23rd December last. So it is a very big Christmas present for my family. Uh, tu hmasa ber US a piang tlat mai. Uh, Baylor Hospital Fort Worth, Dallas ah piang a, US ah khuan khawpui pali panga vel ah khuan a lian ve pawl ah te lakah chuanin kan thlen atanga ni hnih ni thum ah khan a piang ve ta nawlh mai a, ka lo ngaihtuah miah lo a, an pian khan American, America citizen, a lo ni tihna kha a lo ni leh nghal a, dual citizen daughter kan granddaughter ka nei tihna mawn dawn te ka tia. Ka lawm khawp mai, a pian laiin ka awm a, a hming ka phuah bawk a, ka lawm khawp mai, it's a big Christmas and New Year present this time. Kan you know after I coming back from overseas, Pianghlim in hre zawk vek mai thei a, keini te ai pawn pianghlim an pianhlim a, ih an pian thla vel a thi te kha an tam em em a, million, four million an ti nih chu India ramah chuan maw khawvel pumpuiah pawh aw sorry khawvel pumpuiah tia khawvel pumpuiah khan 97, 99% vel an pian a thi ang khan ni ta a ni maw? Chuvang chuanin ram rethei zawk deuh ti mai ang India ram te ang te ah phei chuan ih an tam khawp a, India hi kan thawh hlawk leh viau bawk a, 25 to 30% vel kha kan thawh ve nih chu chumi 99 bawr naute thi ah khan naute Kut kan lo beng dawn nia aw. Okay, thank you sir. E, a va thi nung ve. Min sawm tu ber khan e telephone deuh leh WhatsApp in lova a chhan chu ka program ka hrel chiah lo a, vawiin hei ka buai ni tak tur anga ka ngaih a ni a, University te nen South Mizoram Campus chungchang.